ole clear tu le ngai thla tu zong zong te in zawain ma sain chi bai kan han buk le cheu ani hei ka channel hi min clear sak tu te chunga ma sain lom thu tharin kan soi le a subscribe tu te chunga kalom le a clear tu te jing am le subscribe lo kanom chuan a khong ai na subscribe turin kan han ngen vele cheu ani ole tun truma kan soi tur chu hei voin November ni som ni sang ni som ni panga ani a voina kham High Power Committee Lungleiah District chu an chairman chief minister ni bok Lalduhawma hawin an meeting an thukhaw chu ta chuan an chief minister HPC chairman ni bok Lalduhawma chuan Mizoram State University chu mun pui chu Lungleiah da tum ani ti in thu asoi ani hei ka channel a pokhan video wa kan lo da lang to a Mizoram State University hi assembly house an pass to a chuta chuan aizola da tum ani thu te pokha e kan ria anga khami nuwa tang kha ni a khami ma tang shrim pokhan Lungleiah nge hian da ani theinan ti in a pol sang te e an au chuaka ei zirlai pol pani MZP le MSU te intel khomin a demand committee te po an din a chutiang chuan OMA lampo in thei top chu in ma an la a tin an MZA lampo in thei top chu in man la a chutiang chuan tlem lai dewa Lungleiah District a local council association thukhom po in thei top pa Lungleiah om theinan malang ni se ti kha an han da bok a chutiang chuan thom sang te an om nu a voin kham chief minister Lalduhawma kai hruai HPC meeting chuan Lalduhawma chief minister chuan Mizoram State University hi mun pui Lungleiah da tumani ti thu kha apuang ta ani ti chuanin soita ang kham ni assembly house a pass to te kha ani a eng tiangin nge a kalzel dan tur hi hriat thiam te po harfu maya eng po ni sela an ram hruai tu fel tak tak ten thei top chuin man han la tura te ngaila a tha ome eng po ni sela thileng kim mai aizola marlama han burbun vek ringot puya that na te po chilo om tho ma se thil reng in sem zai te po athave a ti chuan hei zirna in sang University State University te Lungleiah mun puyan da theini chuan Mizoram chimlam ta na tangkai taka thil engkim po theina iti mayang zir chhuah theina te po ani ve dona halom khop maya chu a thei ram phei chuan arang thei anga mahan lak te hi afu angem ti te ei ngai tuana hian an lo oma chatiang chu ani a thil tam tak a bo zuina kalkonga hian ngai tua ngai te po hi a om kan ring a chung te chu arang thei ang berin ma te po an la zel tura te po kan han ngaia thil lom om le thil tha thil dangdai tak te po ani in alanga assembly house a pass to nu aizola da tura ti fil toni ma sila mi pui chimlam mi pui te ngen na sang te ria a ngai thla a hetianga Lungleiah a mun pui chimlam mi pui te tan tangkai thei tur zonga anan ti hi thil lom om tak ani a chanchin ngai nom tak ngai thlang nuam tak te po ani ome thil hi chutiang chuan kan Lungleiah lam hruai tu te po NGO wan ni emo political party an ni emo tlom ngai pol le pol rang hetilam konga Lungleiah a mun pui om ngei thina tura Mizoram State University Lungleiah da ani theina nangiat tu le thei top chua mala tu te po an fak om ka ti a an thora an rem hriat na te an taimang na te anin pek na zara tiang hiam kan chief minister in
Lungleiah da tumani a han ti hi thil lawm awm tak niin kan han hria ani.